ka channel lo thlir tu te chi bai le vek ule tun chung kan video a chuan Berul Arsa Thun kalau tilang dona hei tuna kan hmu ang hian masapira chuan hei arsa kha a om ti hi ti hianin chopara hianin ka hair dipa hei ti hian kalau hair dip ta a heta hian arsa a hian masala te deuh chi kan ni chuanin masala chi hrang hrang keimanin atui kan ti zawng a piang kha kan tel theia chuan amaro chu ke chu masala hi kan du vak lo awang hianin masala hi ka hmang lutuk dawn lova purunsen le bahkhawr hi ti hian chopara hianin ka hair dip le a chuan chu ka tela hei purunvar le sawhthing kha ka hair dun mai anga purunvar le sawhthing kha kan hair dipanga chu kan tel bok dawn ani ti hian purunvar le sawhthing ero hi chu arsa a hian ka tel ngal lawanga hei heta hianin thirbela hianin tel tlem te ka chuanga thirfian khatvel mo tablespoon khatvel ang kha ka chuanga chuanin purunvar le sawhthing kha ka kang ani tel kha a hmuya khuk vut kha ka nga kher ngai lawa hei ti hianin ka tel mai thin ani chuanin aieng le red chilli powder ka tela chuan masala dang em kha ka hmang to lawani abak chu chuan hei purun sen te bahkhawr te arsa te khang ho khati hianin ka kang ta a chi altok tur kha ka tela chuanin thingmar cha dip kha black pepper powder kha ka tel le boka arim hi tui ka tia ka du topa kan du zong te ni lawe mo kan nei lawani ka chuan tel lo po khan a thei thawa chuan hei ti hianin ka lo kang min deuh soka arsa kha chuan hei berul kha berul chu atoi te angkha ka nei lawa khatianga po khanin ati thei veka chuanin tuna arsa kan thun hi berula lo changkha ati po ati chi lu tu kan ni ti hian hei ka tan bunga chuanin chemte emo thirfian te mangin emo achunga amu kha kan hol chuak veka nga hei ti hian hol chua ol lu tu ka nuam to pa tikhan avain achung kha kan la chuak vek anga chumi zu a arsa hi kan thun khat don ani arsa aya hian bongsa te voksa te athun thei veka abik takin voksa atui khop mai ama kha alo moma lo hmui em awang khanin ati tui le zwalani ti hian ka beng muka aleng tok tur kha ka thun ani
hei ti hian a vaiin ka lo thun ta veka chuan hei thir bela khanin tel tlemte kan dal le anga tel tampo angai lawa chuan ta hian ti hianin gas sima kan ur cher anga a lehlam alo ut deuh khanin ti khan apang lehlam kha kan let zelanga ti khanin kan ur hmin dawn ani a hmin har lo lutuka berul te chu a hmin har lo zia chu kan hre theuanga arsa po alo hmin deuh thaw thang to ni wang khanin a hmin har lo lutuka ti hian gas hi a hniama ka da a chuan ka ur cher a chuan ka let kwala ti khanin hei ti hian min nem zui ang chi zoi le lutuk ang kha kan du lo deuh hlek zawka ke ni chuan chu wang chuanin min nem deuh ti kha a berul a zoi hniang kha tiang kha kan du chuan kan chi na nga chuan kha khan alo ti zoi dona keimah hi chuanin a zoi lo deuh hlek min lutuk lo ka du wangin ti hian hongin ka ti zawng kha nia tu mutalin in lo chang